Ole chi bai vek ole hei mizo trong chung chang mizo trong han dik te zia dik chung chang thei to pin social media an au pui ve thina tun ma kha chuan video kan an upload ve te channel kan ti ve te po khan en hlo tuk lo thina mai ro chu hei zei hoi zok le thiam zok ten ai ji lama te han ti chowa chunga te tin Facebook lama te po han zia ka khatinga khan khatinga tang te po khan ani anga hei thalai tam zo kin tun huna hi chuan mizo tong zia dik te man dik te kan tum chhawin a man dik lo te kan ngai mo chho ta hle ni in ka hria lom om ka ti a chu ti rual chuan hre dik chi a lo te tin langai poimo to lo te pokan poka chu tiang te chu tun laia kan at mizo tong chung changa thil kal kwal vel dan thil om vel dan ani kan mizo tong din mun ani a chung chu le ti chuan tun tuma hian hei mizo tong man dik konga inzirtir konga tholok tak mai ti zata video karon react dona video pakhat chu chu mani khan ka en to a hemi chungchang a hian soi zui turte khatiang kha ni in ka hria chu chu tuntuma hian kan enanga kan en hobanga soi ngai te kan soi zui ngai te kan soi bok don ni poni se en photang samme ni lovin lume adik thu kan soya comment lama zona alo ma tunge ming ti tur nge ming ti tur ti zona ka changa tunge ming ti tur ni ye ti ka chana chu mi pakhatin tunge ming ti tik thailo ti in tong kam moi lo tak takin min changa hi mani ken masakhan hemi aron ati tu pa lo ati hi ka lo en chiang lo kan chiar lo kanga reflex kyt reflex kit ti tur nge tin a profile a ning pa nga hi gas x mino emni gamer ani mela ning hin bei mak thei hle mai ti chuan tunge hming ti chu adik emo iti mi tunge ti le enge ti hi nun takin ngai to la adik zok chu enge hming ti hi ani tunge hming an ti ngai lo chiar chun som lokang soi sui ma in se chelut tu kana chelut tu ka isha hlol lo ikam atam ve sia nei chia ang mai itang na ve sia te ma zo ke mei chia ang mai ti te kan hmang thina tun la ya chuan mei chia te hi tiang tong kam moi lo le ti vel hian tong bak ngai to lo tungei hming an ti ngai lo mo tungei a hming chu ti se a dik adik tu ti hi midang punctuation te hi wa poimo em punctuation ang ma da lo ka chia dik hlei thei lo a hming chu ti se adik tu ti hi midang va soina ani amo I hming ani don chuan tu ti a man thei lo mol muar in chiar zau deuh la chuan imi ron nial thale ro ti zata soyang hian a tong kam chu adu tui lo ve hle mai tin hetai kan soi lok du chu hei makati chu hem I he pa ba ka hian Facebook a te po ka lo mu thina mizo tong hredik lo zok than khat hi a por a le atang na hian an tang thina hi nge chan niang o ka tia hei tun adik lo zok a khanan en phatang kha kalam ka chu ka soi thui lo bang engi ming ti tur zo kani atia ti chuan tuna hian video manga chana siam mai kha a thain ka share zo na te pok atam poka fai tiang kha mishing reng tunge ti kan mang thina ni sap tong point what is your name ti lom who is your name ti ani lo anon ti ya sap tong le mi zo grammar hi enki ma ai muram vek lova khai khin chi ni lo ti kan soi fo to what the beauty kan ti top lok ta khan ti zata khan grammar ti karon soya ma ro chu grammar kherlawa po akal phunga hrim hemi athu che atong kaw che a te akal phunga hrim hi a in anglo le ni ti hi kan thria ta nga ya mi kan soi kai du zo chu ka soi thuk ka soi ril ri chuang lawanga chu mi lam hoya chu hei tunla ya na tlan na nei kan tiang chi te tin in kom na nei tiang chi hetin nei kan man tam tak poi sap tong zuya mizo tong che kan tum wang hi nia khating lam hoi te po khana kena kan la soi chho zer nga tun tuma chuan kan soi thuk ri lawang khalam kha chu beautiful day kan tini point ni moi takavani te rengem kan ti na te ani de ya what eng ti kha sentence khan alang talavani uro zama tong kam takin what a fine weather kan ti chuan kho thatak avani te lulem ti ni ya
huat chu te lul ti na kha lo ni dei to mizo tunga chuan dik lu tuk chu vai mizo tong le sap tong hi khai khin a te khin chi ani lem lo mishing kan ti to belok ta khan khai kin ron man kha aron man na kha a dikka khai kin man na tur ani a hei tun la ya hian la ate pawh in ka hria thang thar hla ron phuat te tin thu ate pawh ni thawang khai kin le te khin hi kan soi pawh ta fo mai a compare sap tanga compare kan ti hi chu mizo tong chuan khai kin ti hi ni a chu wang chuan heng te pawh kan film khurangai khop mai chu tunge kan tia thil nung lo chu enge kan ti thina ni bible apokan huwa iso khana zir tir ten hena mi ten tunge kan ni anti ti te point na zo kha tunge ani mishing chu chuan heta mi pakhat lo kal ta ni ama ka shrawa so so tunge ka ti thi so so tunge kan ti thi ma se thil nung lo kan hu ni chan so so enge ni kan ti thina ni mishing a chuan tunge kan mang tur ani sabi na huwat ang divanga eng palauman befek ka tildik per ani lo mizo ta chuan mishing ming kanin zo le ngin tungei ming kan ti chi engei ming tin lavin chu chu kan ta dang chhe to na nia palo me a video chu zawa kan soi zui du chu tunge chungchang soi ma khan soi zui ma in ka tuna khan ti zata hian mizo tang ron ti dik lo an nei zawa hei heta comment a po hian ei ka comment na ni a ta po hian ka lo soi to a kan lo hretlang theuh don ania ati kha don nia ti hun ania hei po hi don ania ti le don nia ti hi tun la ya mang dik lo le man pol kan tam ta hle maya mi chungchang po hi soi tur om taw amaro chu tun tuma chuan hei chu kan soi zui lovanga ta hian ti zata hian don nia ti huna don ania aron ti pal ve a maro chu hei chu a hreviau tur ka ngai camera ma hanom ni chuan enge tong che sual palte ola tin chu ba ka hei IG reels him ne thum theng chau ti thei nia chu wang chuan man mo te ngaia chung wang te po chu ni tura ngai la ti chuan hei kha aron soi cheng deuh ti zata khan tunge hming ti hi mizo tong kal phunga hming kanin zo dan ania tunge ti thin tur ani a soi ang khan mihring kan soina chuan mihring identity kan va soina chuan tunge man thin tur ania chu mihring ani lo ero chuan enge ti ni mizo tonga chuan kha lo chin chhiat tlat ta ila sap tonga huat ani awanga mizo tonga eng ti a kan man ve tum tlat kha dik lo ani ti khalo thata ila hemi chungchang a hian ke po arei ve deuh to a kan nau pakhat zir tir tu nen kanin nial ve deuh to a an conversation a khan enge hming ti na lo zia ka lo zir tira chu kan zo chian khan a lo tang ve deuh ma ro chu thadeu kan thil kha chuan ani po khan pom tangen mi khan hial zui talem lova chu tiang chu ni a ani te chuan kha video chungchang ani sela comment hi kan en lokong comment a po hian soi zui chak ve deuh omin ka hria tlema zong an chin ang comment hi heta hian kalu kamet ve ngai lo lu nei lo om ka du lo ka sam ero kamet thin chuan mei chia chuan an saman tan thina I mui te imet ngayem ingal te kha imet ngayem sazu te hi an met ngayem elano pang lu tuka hriat na ala zau tok lo ka ngai tia ting te hi nia ei dik lo zok si an tang an soi huai ve thei box sia hei te po hi mizo tong le sap tong in an lo na kalphung in an lo na kan soi khania sap tonga haircut kan ti wang khan hair sam kan hna wang khan mizo tonga ero chuan sammet ani ve to lo ti kha lo hretai la video thilo tok lo na ngan soi zui chem lo wanga dik lo lama tang rum ho hi en lok teng sopa sa tunge ti aya sopa so enge han ti bul deuh muk tamai la kan bia ka te tan chon thre thiam har ve fuang hi chu support ngalam sa dik che sa hi tun la ya memes lar deuh ti mai la an ti ron chhuat na bul kha ni hi lo mo silent night zan thiang re ani la in ti vel bor hi heta ro pui na te ti chung chang o
sarna ke naram huna lal biak na ro puina te ti le ro pui te ti hi min sai fi sak thei chuan ka lo ngotang hi te pawh hi soi tur chu tam grammatically chuan ro puina te ti tu nia pawh hran hian tun hma pon ro puina te ti nia tun hu a ro pui te ti tu han tiama sa kei chuan ro puina te ka ti lui ngar ani hei pawh hi kan du tok phot anga hi chu video ma saber ania a soi zuina le ami zo tong dik zok soi sana pawh kan ti tam lo anga ti video ti chho kan tu manga ka channel lo subscribe ula lo like ula video te pawh lo share ula log zo ka mi zo tong dik a man dik le zia dan inzir tir na video te kan siam chho theizel tura ngai la tun tan chuan du tok photang